Tawngtai ang e. Lalpa min hmangaihtu, i malsawm chhiar sen lohna min vur a. Hla siamtu chuan, Ka chhingmit khua fiah lo mah se, thlarau min in a fiah ka chhandamtu tengin Lalpa kan thlarau mit min ti men sak ang che. Hallelujah Lalpa i ming ropui ber rawh se. Setana chu kan dodal leh i. Hnehna puang chhuak thei lo hliam tuar mek te tan hnehna rawn puang chhuak leh ang che. Tidam kan ngai, khawngaih kan ngai, tanpui kan ngai min rawn khawngaih leh la. I malsawmna min dawn tir leh la, nangin min tiar thar zel ang che. Helai lo inkhawm leh lo inkhawm ve thei lo te, YouTube lo thlirtu zawng zawng hnenah pawh inpuang chhuak leh ang che, Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Zainah hian ka rilrua Bible chang pakhat a lo lang a, Chanchin tha Johana ziak bung khat chang ngana ka han chhiar ang e. Eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu, thimin chu chu a hre lo. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Eng a lo lang tih kha thupuiah indah ngawt mai tih ang. Eng chu thim zingah a lo lang a. A lo a lo eng a thimin chu chu a hre lo a ti. Awmzia chu khawvel thim hnuaiah Lal Isua a lo kal a, khawvel thim ti eng turin Pathian a lo kal a, a mi chengte hian eng lo thlenga chu kan hre fiah zo lo a ni. Kan hmu fiah zo lo tlat. Eng awmna lam kal loin thim zing lam kan pan leh thin a va pawi tak em? Zoram hian harhna kan mamawh tak zet a, Kristian ram kan inti a, mahse kan nunah Pathian hmel a lang si lo. A pawi ka ti thin. Zenan lai mi tam tak lo inkhawm thei lo mah ila, kan thinlunga Lalpa kan pawl chuan van ami an lawm thin. Zenan hian kan hnenah Pathian thil tih te lo thleng sela, Pathian eng chuan min chhun rawh se. Pathian pawl thei turin keimahni inhawng zau ila, Pathian chu beibuk thei turin kan nunna i siam rem tia u. Nizanah khan kan sawi tawh. Mizo fate Kristian ram inti hian damna dang kan zawng leh thin. Helai Christian Hospital ah kan awm chung pawn tam tak chu anmahni huat vain ka sawi lo a ni aw. Inkhawmna chang hre miah lo, tisa damna ngawt lo beisei an awm thin. Hei a pawi ka ti hle mai. He na hian awm mah ila, dam mah ila, eng na in maw chuan eng tik ni ah amaw chuan mual kan la liam dawn, i la thi dawn, kei pawh ka la thi dawn a ni. Ka ngaihtuah thin a, vanram ka ngaihtuah thin. Umm. Vanram nawmzia tur ka ngaihtuah a, Rilru thianghlim, itsitna nei miah lo, pamham miah lo, hlim taka Lalpa kan han fak tur hi a van ropui dawn em tiraw? A ropui ni kan tem pha lo. Zena hian chutiang chang ve tur chuan i inbuatsaih tawh em le? Kal hmasa te ka ngaihtuah thin. Pathian Lalnun nem a kiangah thlamuang tak awm te tan chuan he khawvel chu kir lehna tak chak awm lo a ni thung. Hei mithi tho leh chanchin an tih hi YouTube lamah hian ka ngaithla ve zauh zauh a, a ka awi lo va tih chin lo va, an tawng ve lo va, an sawi thin. Pakhat sawi phei chuan, Ka pi leh ka pu hian min lo lawm a, A nuam em em e, an hnena chen ve ka chak mahse Lalpan kir leh tur min ti si a, ka lo kir leh a ni ti a ni. Vanramah khian maw Lalpan kan tan hun a buatsaih a, i thil tih ang zelin lawmman pek i ni dawn a ni. Thil tha nge kan tih thin thil sual? Umm. Hun hi kan nei tam tawh lo khawp mai. Pathian zawngtu tan chuan zawn tak tak hun tha tawi te tunah kan nei a ni. Hun tlem te kan nei. Ka ngaihtuah thin a, hei USA ram ropui tak tak te, Singapore kan tih te, Switzerland te a ropui em em an khua pawh a fai a. Chu aia fai khawpui tual nuam a kan han leng tur hi ka ngaihtuah thin, ringtu te kan van van nei em. Hrem munitu tan a buatsaih nge? Mihring te tan a ni lo. Pathian duh lo tu mihring pawh ni se Pathian duh Setana pawl te tan a buatsaih a ni. Engti tawlh mai tih ang aw. Ani vanram khi tu tan a buatsaih nge? Kan tih chuan Lal Isua ringtu te leh Pathian duh dana nung te tana a buatsaih ram nuam khawpui mawi chu ni. Vanram ka ngaihtuah thin. Chu ni ropui kan thlen chu kan lawm em em Lal Isua hmel kan hmuhin a va ropui dawn tak em. Keimah vanga Lal Isua a tawrhna te, nangmah vanga a thihna te, a manganna zawng zawng tuam dam tur hian i tling tawk a ni. Tling lo inti suh. I fel tawk khawp mai. Fel lo inti suh, Lalpan a hmangaih che. Sual ka sual em mai. Kei chu Pathian khawngaihna changtlak ka lo tawngtai ve tla lo ka ni i tihna chiah ka lawm Lalpan a duh zawk le. Mi fel leh tha inti te tan hian maw Pathian mai leh a hmuh theih lo. Inngaihtlawm a thingthia Pathian kotu te hian chu chu an chang thin. Kei pawh ka nun i siam danglam hian a awm chiang hle mai a ka tih tawh kha. Natna ka han tawk a, chutah chuan theatre ah zei tura min nawr loh zei loh bawkin min nawr chhuak a theih hram chuan zei loh ni se. Mihring hi chu a van beidawng em kei pawh ka beidawng a nih chu. Pum lah chu a la na reng mai. Tunah pawh na reng. Mahse he pumna hi ka inbawh buai tir duh lo va. Lalpa chuan Dawngte i dam tawh asin min ti a, ka rinna chak loh vang hian ka lo dam lo mai zawk a ni. A vuak te vual chuan tihdam kan lo ni a, nang leh kei chu chhandam ka ni ta. Hallelujah Lal Isua min chu fang rawh se. Zainan kan Pathian hi chawimawi tlak a ni a, fak tlak a ni. Ka sawi thin. Mobile phone kan khawih tam hu ang hian Bible te khawih tam ta ila. Mobile phone kan ngeina ang hian Pathian i ngeina ila. Kan nun chu khitah a invawrh ka ring. Amore chu tunah hian chhut thu tha tak pawh sawi mah ila, kan bing kan ngaithla lem a chhuak leh daih thin turu. E kha inkhawm khan ka lawkpui ka sawtpui ka tih hi chu kan tam lo thin khawpin ka hria. Lalpa chivei kan buk chuan kan thinlung zawng zawngin thil dang i ngaihtuah lo tiang u. Setana hian maw thil dang ngaihtuah tur hian min thlem fo a nia. Inkhawm peih lohna te, tawngtai peih lohna te, thatchhiatna te, lanmawi duhna te, hmingthanna te, Hausak te hmang te min thlem thin. Rawngbawltu keini ho ngat tanah phei chuan rawngbawltu han inti ve khang lang ila kan ni pha chiah lo ang a. Helai damlo leh awmpuitu te an rawngbâwl tura a Lalpan min lo ruat ve na a niang chu hospital chaplain chapel luahlum turin He ka rawngbawlna kawngah hian tluk theihna tur tam tak a Satan min lo bum thin, mahse Lalpan chiang takin min inhmuh chhuah tir ta nih chu. Ka nun hi maw tunah hian chuan a han fimkhur mai mai tawh khawp a. Social media Tih ka khawih tlem ta a. Pathian min hlat tir theitu kha chu ka dah sawn ve zel tawh a nih chu. Ka hring nun lui chu ka phu bo a, Krista ka thawh leh theihna turin Lal Isua ka inphum a, a thawh leh chuan tihdam ka lo ni ta. Nun thar Lalpan min pe, Lal Isua hming chu fam rawh se. Lalpa i ka nuin Lal ber sela, Lalpa chauh i lo lut seng a ti thin ti hian ka tawngtai thin, lo tawngtai ve rawh u, lo thlir tur ngaithla tute u. Lalpa ka thinlungah hian sual a lo luh theihna tur kawngkhar zawng zawng chu na inkhar la, ka hmui kawngkhar veng la, Lalpa thu tak chauh sei tei tur min tanpui ang che tih ka tawngtai na a ni. Hmania kan thiannu pakhat in WhatsApp atang kei chu tawngtai ve tlak pawh ka ni lo ka sual em mai a ti. Tlak lo in tihna kha rawn leh Lalpan a pawm che leh a nih leh hmeichhe uire te kha Pathian khawi chang tlak a ni em teh suh e. Mosia dah chuan den hlum tur a rawm tawng. Mahse Lalpan hmeichhia tuman thiam lo an chantir na che nge? Kei pawn thiam lo ka chantir lo che kal la ti sual leh tawh suh. A va ropui tak em kan Pathian ngaihdam na ui rem meuh pawh a ngaidam nu nih chu. Chu mai la ni lei nen mipuina an ngaih chhia khawntu an tih zakai nenah pawh khan chhandamna a thleng thei nih chuan engate kan inchhungah keimahniin a thleng lo bik ang. Hmuh duh tak takin Lalpai pan ila zawng ila kan hmuh loh bik ang tiru. Hmu lo tur hi kan ni lo. Kan hmu thei. Ani leh tehkhin thu ah han lut leh lawk ila. Fapa tlan bo chungchangah pawh khan a neih sum a la a, a ro sum zawng zawng a la a, a neih zawng zawng a la a, a pa hnenah kal a, a pa chuan chu chung pawh chuan a fapa mang anga lo haw leh kha chu a thu awi nawn tlan bo tawh mah se lawm takin a kuang kuah. Lalpai va bo san thin mah la, lo rui san thin mah la, lo hur bo san thin mah la, Lo ei ru thin mah la, Lalpan a ngaidam duh che ni tih ka hrilh duh che a ni. Mahse i thinlung zawng zawng pan ang che. A der ni lovin a tak takin pan rawh. Chu khawngaih nunah chuan kan ding mek a, ni te a that lohna remchana lei ru tih tun kan khawvel han chhut ta ila, ni hi tha tawh lo ni turu. Buaina tur hi a ni ta vek mai nih chu. Enge buaina chu dum te in ti mai thei. Khawvel news an thlir ila Russia leh Ukraine, Israel leh Arab ram, India pawh a bang chuang lo. Mizoram pawh kan bang chuang lo, kan buai vek mai ni tu. Hri lo leng a. Rei tak kan inkhawm thei lo fa. Pathian chi mei buk chak a, biakinn a leng lo khawp a, inhnawh tup tup tur siin kan biakinn thun hi a va ruak zing fe. Kristian ram kan ni si tiro. Lalpa zawnchhuah ram kan ni ka inti si a, a dik teh mai mahse, Lalpa zawnchhuah ram a zawnchhuah te hian Lalpa kan lo hai ta em ni? In enfiah hi chu a ngai khawpin ka hria. Keini hulchera thu meuh kal thei lo meuh pawh Lalpan min hmang duh a nih si chuan nang kut leh kim nei tha, che sawn thei, kal thei Lalpa hian hman che a va duh teh lul em? A pawimawh khawpin ka hria. Muhil te har a hun tawh tak zet a, muthlu tawh ta thaw a hun tawh tak zet a ni. Inralrina dar chu vuak rik a ni ta. Umm, a tawp lam kan lo hnaih ang. Hla thu pakhat hmang hian thil sawi fiah lawk duh ka nei a. Min hruainaah chuan ka kal ang, amah chu ka rin avangin. Kalvare chuan a thi a, ka tan a thi tih ka hria a ti. A chang thununah hian, Chhun zan Isua min hruai ang, kawng tun Ama'n min hruai ang, ka tan thian in awm ber a ni, Kalvary, Kalvary ka hriat reng avangin. Kalvary kan hriat hi a va pawimawh tak em! Chu Kalvariah chuan tihdam kan ni a, chu Kalvari Setana, Diabol chu hneh a ni ta a. Chu Kalvari chu kan sual bawlhhlawh kai zawng zawng Krista thil min tleng fai ta. Aw chu Kraws chu thlah loin pawh i vuan tlat ang u. Kan tan a hlu si a, a hlu chuang ngei e kan tan chuan hla siam tu engti ang khan Lal Isua Kraws i hnaih zel ang u, Kraws bulah lo kun ang u, haw u, eng lam chu i pan zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiat tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ange. Aw Lalpa Pathian i thu tling lo taka kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak te kha khawngaihtin mal min sawm sak la. Lo thlir tur a ngaithla tuten hlawkpuina kan neih theih nan mal min sawm sak turin i tanpuina Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.